puthana thlahrang ziak tu ngak te tlaw voina ka len na nu in a sei thoi zuawa keila hi midil chuti taka kan zo chiang le takhera ama anga in chanin yan phu chuak vele mi mayang miang puthani hi kan khopa chuan patai matak le nei nung tak hi an nia bong an vula an nga boka zinga an tlatna hmuna avaweng wanga tlaya alo khal hole dua thin ama hi pasisel takani pokani tum khachu aran khal ron ho chu a chau zual riau thu soin chopo ai pe lovin zantir ve la chuan amuta der maya a chung ta chuan a tha chua le mai an rin dewa wangin chuti te chia min an ngai thu taklawa ma se atuka azual tel tak sia chuan adam lo thu chuan veng sang lua khatin damlo men pui turin nu le pa nula le tlangwal te an ron kal khom thin ta a thi don jana thil thleng hi kan khopum ti lua khatu ania nakin zela po alani zel pokang khua dur khui maya chhum la jing chuk mai le ngala ruwa tla cher bok nen pon han chu ri ngot po ane lom lo ngal em ringot mai ni chutian nula tlangwal nu le pa te damlo len puya kan ti mal lai chuan in hnuai chuan aran rak ta chua khoi tuam ti hriat taka an rak tak chua wang chuan tlangwal then khat chu en fia turin an juk lan thata ma sen tum angani ta hau lo an thil mu chuan abar khai le ani arte chu boruaka kangin an hmu lai reng chuan a khoi tu mu thei si lo hian an lu chu apung ta thot mai le an thil mu arap thlak mawang chuan en chun zom ngam lovin an ron tlan chho le ta chumin nu rei lo te a thom po chu a re ve ta nga la ma se thla chuan top san mai atum lawa ang hle an bong in kongka chu a ron in pot hong thuai maya khal tuam ti hriat takin kholai lama an bu pheilom tarwa ro mai le tuma kholai chuak ngam om to hek lo chhum jing nen khothim la chu ai mit thlon chu nep te hi ani rongot maya mi zong kan ral chi tak mewani chu ta le puthana te in kota chuan mi pakhat hi tual sum su an tiang hian aron su ta hluaw le ta nga la alu chu le ngatin akelam chun wan lama hoi thunga bangong atangin kan bi thap mai ani chutia rei tok fang thom aron nei ta ka chuan puthana te then oma an ko ran upa pulo ma chuan atuar tangang lova meichar nen zan thim thama chuan awa hauta izak lom ni khotlang min ti buai zia hi du tok em toro ti in makve tak mai chu a hringa hrana aroin lar tlat mai kha ani chutia a hau zo ta chu ading tha thura akal chawa a chak pia dewa chuan a han sule ta hluaw mai le patling na tur aurin aron chun zom ta ruai boka chuta thok le khata theme ang main aron re ta duak leang loya chu ve le puthana chu chat thata ani tiang hian hemi zan rap thlak tri bayom tak chu kan tur chuak thei ta ram ani hathi nuwa tharon in lar zui zel dan ero chu sei nuam ati chi alo bok nen ka zo zui du tabik lawani puru ma thlahrang ziak tu marias changte putar kum som riat vel mi pukhai zet hi chon thil ton lo wanga tak lo om thil mak nui zat thlak thlengin a thil ton sang jinga pakhat a sei chu puru ma thlahrang rol thar tran tir chau kan nia kan khuwa putar pakhat puru ma kan ti mai hi athia athi hnu hian a thla sang ti thu an soi ta luai maya khohar in riak te ati thai thu te an soya kan khuwa chu puru ma thlahrang chuan min chi an hel hle mai ani zan lama mitin mai hi kan thlabar hru vek maya keini rol thar rol zan lama kholai vela in fiam thin pok an in fiam thangam to lawa puru ma thlahrang chuan mi in fanglorin an arte khoi sak thinin lo om takina in lar thina mitin mai chu kan thla muang theilo lo lam na kan tule ma wangin kapa le ka u chu lo lama riak turin an kala kanu le kanau mei chia chau in nga kan ni ta zan lam hun kapa le ko u tel lawa han man chu kan hu phur nge mai kapa te ram ria zan chuan thla eng nuam hle maya zan danga thla en zan te kha chuan thla eng lomin pona thian tenen in fiamin kan rak chul thina zan inero chuan pon chu tu man kan chak lo khua chu are rui maya
cái ni po kan nu le kanau nen in chunga tomin ril ru nuam lo takin kan oma mei lumbula kan thu thapa kanun vok cho chuma kanau nen abula kan thu dun ran boka thom ri hleka kan phok ra zel maya puru ma thlahrang chu kan ina aron chet ve mol kan hlawani voile khata veng mong puru ma te in bul lama chuan uyan bau ta chuwa chu maya ka phuzok maya kanau chuan hlau takin ka bana aron vuan chot boka kanu chuan kan hlau ti a hriatin engma ni lo chu an bau ve mai nei chu ti in min hnem ve a ama ngei pona hlau ve tho ti ka hria ui bau thom chu a re ve maya leng hon ara khuang ta a kanu chuan imu tong u ti in mut zai kan rel ta a kanau chu kanu te bula alamuwa ke chu khum sana kamu ve to a rei lo te a an ni chuan mu hil tamaya ke chu kamu hil thei reng lo maya ka har tul zok mai zan rei lama po kalamu meng kar reng maya muta chuak lo hle mai chu ta puru ma te in lama tang chuan uyan ron bo le ta ka thina phudu dupa kamur uai maya ui bo ri chu ron nai zel le ngal kan in lampanin aron bo tlat mai kan in thlen ma dewin an bo ri chu are ta a ka tho huai mai ma se mi hring pen ri ni om ta ka hrele ta tlat maya pen ri chu aron nai zela kan in lamaron pan tlat ka thawa min mana kamur chuma ka khuru der bok ka puan sin lai chuan ka in khua ma se pen ri chu ka hre tho kan in bul chia aron rita a kan in chu pen ri chuan akal hol ta tlat mai le ka hlau lu tuk chu ka khur na sa hle mai pen ri chu kan in bula chuan a resel mai si a kanu te kai tho em chu ka du bik si lo ke pen ri chu ka mun na bul pon lama chuan na top ta a ka tho ka nga lau chungin ka mut na bul da pang ong atang chuan pon nam chu ka wa bi ta a ka thil wa mu chuan min rap kher mai puru ma thi to nge mai kha ka mut na zon lam hoin thaeng hnuaya chuan a lo ding zun maya thaeng hnuaya alang chiang boka puru ma nge yani ka en rei ngam lo ka in khu wata ka khur lok mai ni voile khata kan sum huna kan ar chiar chu ari roka kan ar chun ai ta tur maya ka hlau kher mai kanu te pon har ngal boka kanau chu tre ngal tur maya keipo ka in khu na ka hlim ngal wata kanau tre tur na chan po ka mungal puru ma tha ngei chu kan mut na bul loka lo ding reng maya akut pani in kan ar khaya kan ar lu chu bungin athia far zoya puru ma chu then sunga aka amai chu thisen arang roi mai boka keipo ka hlau le min rap lu tuk chu ka tre chuak ve ta tur maya puru ma tha po bo ve ngala kanu le kanau chu hlau lu tukin aning ko thlata kan in bang chu ron rile dup maya kanau chu tre le tuara keipo tre chuak em lo ma ka khur na salutuk ke pen ri kan hrele a veng saklam panin ari chauta a veng saklama uyan bo chho luaya ka tho huai mai kan vain kan thawa mei kan chem eng hlua tuma kan mule to lo khowar thlengin puru ma thlahrang kan ton zan chuan indang pathuma achele boka khwami tin te kan buai ta hle maya puru ma chung te poin nuam an ti lo hle maya an ma ni nan tong ngai si lo kan khua om reng chu nuam an ti thei tangang lawa khodang an pem ta a an pem hnuwa tang chuan puru ma thlahrang chu kan hrengai ta lo ani pumua ka thlahrang ziak tu Dominic Savia chong thu tongam thiam lo viu ma ila in ep lok om kan ni boka kan then om pa pumua ka thi nu chan chin toy te hi kan soi ve mai mayange pumua ka hi scholarship mi then khat chuan an renewal ome zu in mi in khom le pathian thulam ngai sak lem lo ma ni thata thatop ania paril ru thatak ero ani thama salok khana borala aboral nuwa chanchin hian rilru aver riau mai pumua ka hi internal bleeding awangin civil hospital scholarship anda chawa damdo ina chuan an lo admita ti chuan aizol lampana kalpui tura ti ania aizol an thleng chho chu aborol zuita ani makve deuh mai chu athi che hian athi ma a amut na damdoi in khum hnuai atang chuan
adam laya arum dan chia arum ri hi dam doina om te chuan an hria chumi zan chuan hun rei tak chung chu arum ani dam doina om ho po an tlai var vek pha nge tu ma an mu hil thei to lo an uat ami te phei chuan an hlau hle nge a tin a thi nia an chung ko thalak a lo lang ve a bang hnung chon zong in thla an la a thalak lo chuaka chuan kholaya an lak angin kot lai chu background na a oma a hnunga pumua ka chu alukhum par khuma akal lai hi alo lang ve rungot mai ani ka thian pa tha jiak tu archangel sai lo he thil hi keima ton nge yania kum sang ni paruk emo sang ni paret in karvel din ka hria zan khat ka leng ho chu kan in kot street light hnuai hian ka thian pa ka school lo pui thin hi alo ding reng maya zandar som pakhat le chan ve vel ani to a makkati dewa abula chuan ka wadinga inge tu nang zan rei to ate heng lai ilatia katia ani chuan le khabu zuara awa kwal thule duaya atlai tho chu sei ve maya atlai to ang reng sia lo riak mai ta che katile a ma se min hial tatlat maya ka ho nge ngai atia chuti lai tak chuan auto rickshaw lo tlan ta hlo maya kan lo phara kanin mang tha hnu chuan an tlan liam ta a keipo chu ka bike garage sa ka da hnu chuan kamu ve ngal maya atuk zinga chuan tv ke en lai chuan scroll a chuan zual ko ti thu kan chiar chianga ni zana kanin ko ta ka mu ka thian pa nge kha ani tlat a thi hun vela an tarlan ka mu chuan makati khermai nimin tlai lamdar rukle minute li a khan lunglei civil hospital a lo thireng chuni in a thi hnu fe zandar som pakhat le chan ve vela khan kanin muin kanin bia kanin mang tha kha ni sia tin ama phurtu rickshaw driver kha engtin takom veang mo mi thi to hnu thla phur nge sia ama mu le a zo chian ka chak le a ma se a mel ka lo chin chia lo awangin tunge ni ka hre thei tatlat lo mai ani pi hlir Thlahrâng jiak tu pa hlir changte a rei deuh to awangin a hun le nei chu chiang takin ka soi mai thei ta lo kanu phone call dona chuan pilal hliri natlok em pom lovin aboral thut mai an ron tia ama hi kanu telama tanga kan leina hnai takala ni nge piliri boral zan hin thilmak angreng tak chu pheng phelep dum lian pui mai hian ina chuan aron thlok luta piliri pasal kora chuan a futlat thina an hno chua point aron lut le a angai ang bokin a pasal kora bok chuan aron fule thin an nu dewa chuan amma in a thlok chuak vele mai boka hei hi chu kanu nge point a mu le a hriat ve ani amma ero chu he thil ba ke chu thil dang lam han soi em tu phei chu a om zui lem lo pi hlir te chung ko hi kan kom thlang mai a hian hun rei tak mi in luin a pasal le anaw nula om pui pakhat nen anom thina a bora lai hi chuan tu na ka soi an in lua hian lua to lawa kan veng chunga tho an ma ni in an sak zo to wangin an lua ve to ani fa pa ni an neya an fa te ro hi chu nu pui pasal nein mun danga anom to hloma anin lua thin hi ground floor chi telin chong li ania a in nei tu ten a chung floor pa ni chuan lua a hnoi ber hi chung ko dangin an lua boka pi hlir ta hian chong khatna an lua thin pi hlir ta hian in dang lua to ma se pi hlir thla ero hi chuan an in lua hlui hi alo lakal san ve lawani che kangle a boral tanga thani vel aliam hnu hian zan kha chu in lua thin huai ber lua tu te fanu ming moi chu anin nei tu te ina chuan tv an paina leng chowa dari le chan ve apel deuh hret ti chuan karena om lo awangin a ho thla a an in thleng chu a khur lut chiam maya a chung ten engti ziange tia an lo zo point a soi mai theilawa a khur deuh lok ringota a hnu dewa current te ron om ta ka chuan ti hian a soita a in chunga tanga karon chukhlak khan in chung pi hlir te lua thin kong khar bula khian mi pakhat hi leya lo thua puan var hian en khu tlata karana thima wangin tunge ani ka hремai theilawa ma se khatia le lo thungat khatunge ani hriat tumin kawa nai deuh china pi hlir lo nia atia mingmoi pa chu han tlan chho wata ma se tu ma a han mu to lem lo
ming moi hi ka hra chianga patil ni si lovin azia hrim hrim kha pa deuh thum chiania kan in then om mai ba ka school kan kal hova kan in pol rual thin nge a mi tong tlem takani bok chu wangin do ta soi ka ring lova tin a hmu sual mai ni se khati khopal lawa han khor pui chiam em chu ka ring lo he thil then nu rei vak lo dewa pi hli rite in lua thin chu mei thai nu fain an ron lua le a fa patlang wal fel takaneya pi hli rite le he mi te nu fa hi anin shelo hrim hrimma mu po an lein mungai heklo ma se ming moi thil mu ang deuh hi a fa pat tlangwal chuan atong vele tlat mai ti hian a soya zana ka mu chu ka har hlol maya chutia ka har chu ka khummonga hian meiche pakhat korwar ha kanu teng rual vel hi alo dinga min lo en reng maya ka hlo dewa wangin ka in lu khupa an nu dewa ka han en le chuan alo om to lova khanu kha chu khoya pom mu leila ka hai mi lawang atia in nei tu te chuan kau hran nu ho thalak pi hli rilan na chuan en tira pi hli ri ngei mai chu he nu ngei hi ani tina kok tawa mai ani enge mo chen chu soi neu le thom enge mo aom le zeu thina ma se mi han ti thabar chiam le ti thai em zong chuan aom lutuk lem lo a hnu dewan soi le dan chuan pi hli ri pasal le an nu la om pui khan lo che suala naw hial an lo paya chu pi hli ri khan a hre man sia sei chuang man si lovin ril ruwa hel kam deuh nei chunga aboral tak wang aniange an tia a pasal te an tlang than tak nu ale thil om dan min an hria tak nu chuan tun thleng hian pi hli ri thla chu sei thom aum le tangai lo thil lo om tak le han sang fuwa phei chuan ni lem lo na a tak nge ania wang ero chuan thil mak tak chu ani ve tlat ani ka thian pa nau tharau ziak tu wal riang te a he ka thian pa te hi gor khalian nia narzari tanga class 7 thleng school in angle in kom chho reng kan nia kumsang ni le pathum kumanita in ka hria anaw mei chia hi in chung chhong thum atanga kong puya atlatha in alu hi ake dar vek maya athuak phei chu per ne khop mai atlak lai phei chu kan hmuman lowa in chung pan chho na step kan lon lai mek hi ania an au thom chu kan tlan chawa a toy zong in soi ta mai la atlak na kong pui zona chi anin hnuai ani ber mai chu dor hi om nge a chu ta po chuan athuak le thi sen po per lut nge chuan chu dor chu kar khat vel kharin a omani chu ta an hon le hnu chuan an dor a thil an tar zong mai chu chuata hian lo dar vek maya mi an lut emoti in FIR te the lutin police lampo chuan an check ngial thina ma se bangvela eng ma han ong le chia ombok si lo chu sazu le zo te in uma wanga tla anga an pu tar ngot maya chu ta doran han khara atu kan hong le chu ngai te bok chuan alo om le a thang te an han kama an han da a atu ka an han hong chu angai te bok chuan alo om le a chu ta chuan a dor nei tu pa chuan angai that lo thu soin anin san chuaka chu mi hnuah chuan a chhunga te tong trai na nein an hlan thiang hlim hnuah chuan midang po chuan an ron lua le a ma se an dora chuan eng ma chu thleng to lem lowa ama ero chuan in chung a thleng tatlat mai an in chung a hen pangpar te khoin an da a chu an thil khoi chu anung thei ta reng lo mai ran nung se emoti in dam doi te an phula om zia nei thei tlat lo an pangpar chu tia nung hlei thei lo chu an veranda chuan an son thlale ta veka chumin hnuah chuan mak tak main an pangpar khoi te chuan lo nung thale ta a tin trap thom hi an hrele thina ni thum ve lai chu tiang chuan an hria ni an hnuah chuan tong trai na te nei le in a re le ta a tuna chuan he in hi an rebuild to nge ani thla hi om tak ani ziak tu di te I ren thlei keima ni chung kuen kan ton ve ngei to te a kum chia ka hre to lo PTC lungvera khuan ka u te an oma wangin kan om ve fowa voi khat chu ka u thian pa thia a thi lai chuan kan om lova an hu kar khat vela kan riak thale a bedroom a ka u te khumbul chuata ka fanu nen kan mua kan mut na chung zone chia chuan ceiling kwa a oma
chu tia kan mu chu zan lai vela ka fanu chuan anu khi ente khilai ong atang khian mi pakhatin min en rengania atile thina min ron en tu om ang chu ka rin hriat thei maya ama kar lo ka boral ta kha ani don chiang lutuka ka en ngam thlot lova ka fanu chu muhil mai ro zanarei to katia kalam hoin ka ko bet tatlata han en veila chuan ka in chhir ngotang ka ring a chan chu a thi ma kar khan a scooterin aizola min thla hoa kan nu fa in min la accident puile ngala hei lo po hi tuna kan in kan sak thar tir hian kan omna po ala reilo zan kha chu sitting room chuata kan muwa zana ka fanu hi jung turin a thowa bedroom atang chuan mi pakhat hi aron pheya api amoti in azui ve maya kan mutna luwa chuan a ding ni in kan hria kan lo en chiang lem lova zun in lama chuan anin zui chawa ka fanu chuan api mi lo ngak ro ka jung ve du atia a chunga han ena tu ma amusi lova a jung ve ta thawa zanlai pel do to dia chuan kan ceiling fan hi amain aron in her full popa aron vir mop maya makan ti khop mai ma se kan off le maya atu ka chuan zual kawin kapa u no pui thi thu min ron hrila min ron tlo ani don hi kan ti tarengota tun thleng hian kan chung te hmun danga om an thi don hian kan fan hi amain ala vir zau mak ve khop mai voi khat le pot lai thim don to hian kanuin pona ko om minun kova vokin hnuai kal phei kha tunge aron tia ke en phei wata tu man lo om si lova kanu chuan mi pakhat ton zau war ha a phar phei duai ka hmuwa akal liam ma in ka hmuzui si lova koron au che ni kha atia mi kal om se abul loka ko oma ka hmunge yom sia makan ti in kan hlau deuh khop mai